ui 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 ahan ô ô ui la ngai thla ti ra mi ui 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 ron lam chho ui ui ron lam chho hian ô ô ô bây giờ ít ring lawang ti ro ô ai ui ti hian nara hei ti a hlangai thla ka wang hian aron lam chhom al chal cha ui ui eng lang nge ngai thla ka bai te ke ma kan long ngai thla ve chin heo ai alam rim nge rim lo kan ngai thla ang ui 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 ai la chon le bị ngất ngật mấy nè